Awle tunah hian thupui dangdai leh ngaihnawm tak mai kan ngaithla dawn a. A thupui chu hun biruat hnuaia kan ram Pathianin a hruai dan, a enkawl dan tih a ni a. A sawitu tur hi Pu Tanpuia Reiek khua a ni. Pu Tanpuia hi Reiek ramtiam vengah an cheng mek a. VC hi term thum lai a lo tling tawh a, President pawh term hnih lai a lo chelh tawh nghe nghe a ni. Tin, yma OB te pawh a lo ni tawh bawk a ni. Rambuai lai khan mnf ah tang ve in hun eng emaw chen a ram mu ve bawk a ni. Amah hi lehkha tiam sang lem loh ah chuan pianpui BA nei tha tak mai a ni a, thil chhui peih leh thil chik mi tak a ni a, Reiek khuaah chuan parawn tling tak a ni nghe nghe a ni. Amah hi tunah hian kum sawmriat a ni tawh bawk a ni. Mizoram ina hun bi kan tawng chhoh dan mak tak mai a chhui chhoh dan hi kan ngaithla ang a. Tin, Mizoram hian kan hmalam hunah enge kan tawn dawn tih pawh kan chhui thiam thei awm e. Tunah kan ngaithla anga comment na lamah te pawh khan kan ngaihdan te kan share tlang thei awm e. Hei kan ram hi heti hi a ni a, hrihlauhawmin min tuam mek a, khawvel zawng zawng a tuam a, khawiah nge kan ram hi awm tak a, engtin nge kan kal zel dawn tih hi kan hriat chak ber a nih ka ring a. Nimahsela pawnga takin kan kal zel dan tur te, kan ram awm dan tur te a hriat ngawt thei lo va, Pathian ina kan ram min hruai dan bik a awm tlat mai a. Chu chu keina kan phuah danah chuan hun biruat hnuaia kan ram Pathian ina a enkawl dan tih hi ka thupui chu ni mai a. Chu thupui atang chuan han ngaihtuah ula, kan ram kha engtiang Lalpan a lo hruai tawh? Engtin nge min kalpui zel a tum a, vawiin eng hun nge kan dai chhoh tak tih kha kan tan thil hriat tur pawimawh deuh mai a ni a. Chu chu hun biruat atang lo chuan hriat theih tak si lo vangin zanah hian kan hun biruat lo hman tawh te, kum za chhunga kan hun hun biruat lo hman tawh leh kum za piah lama kan tlan lehna tur hi kan zavain thlir tlang ila a tha awm in ka hria a. Chumi kan thlir tlanna atang chuan thil pawimawh em em mai, Lalpa Pathianin a bul min tanpuina a lo nei reng mai a. Chu chu sangkhat zakua leh paruka harhna lo thlen atang khan Pathianin hun biruat nei thlapin hun bi te tein rah bi min lo rahpui chho a. Tihian kan lawn sang a, kan lawn sang zel a, vawiinah chuan international level ah kan lawn kai ta a ni. Chumi atang chuan engtiang kal leh tur nge kan nih tih kha i Chu mi Pathian min hruai tawhna atang chuan kan chhui chhuak tur a ni ta a. Engtiang nge Lalpan min lo hruai kan tih chuan sangkhat zakua sawmriat zakua paruk atang khan hun bi neiin min hruai ta a. A hun bi ruat chu kum 20 a ni. Kum 20 zelah khan Lalpan rahbi min tuksak a, min kai chhoh tir zel ta a. Chu kum 20 chu engatinge Lalpan a rawn hman tak ri ngawt mai. A rawn hmanna tur kawng kha a awm tlat mai a ni. Chu chu i hetah Jakob-a atangin a lo kal tawh a. Jakob-a kha hun biruat chhungah a dah a, Jakob-a vahvaih ni kha kum 20 a ni tlat a ni. A u hlauvin a pu Labana hnenah a tlan a, tah chuan vanneihthlak takin a pu khan a fate pahnih a lo hlawhtir a ni. Mi pakhat hlawh nan kum sarih a ngai a, an hlawh khan a duh zawk rakili a hlawh chhuak dawn a tih laiin leh ai a pe ta tlat a. An sawi pawh khan e khai u an khalh thei lo a ni ti tlat mai. Kan hnam danah chutiang u a khalh thei lo. Hei hi i nei phawt anga i duh taka hi chu kum sarih dang i inhlawh leh hun a i nei thei chuang. Mahse i tunah neih mai duh si avangin Ni sarih ah i nei theng a, mahse kum sarih i tling tla tur a ni ti ta a ni. Tichuan a inremna ang chuan kum sarih a an tling tla leh ta, kum sawm leh kum li a vei ta a ni. Tah chuan Jakob-a chuan tih tur la ti zo tlat lo. Ranrual hi kha a hlawh leh ta a, chu a ranrual hlawh chhung chu kum ruk a ni ta a. 46 kan belh chuan kum 20 chiah a lo ni ta a ni. Chu kum 20 chu Pathianin kan ram min hruaina atan hun biruata min dah luhnaah chuan a rawn hmang ta a. Chu chu Thil kal tawh atang hian a chiang ta em em mai a, tah chuan kum za chhunga thil kal han chhut chho ta ila. 1906 atanga kum 20 chu 1926 a lo ni ta a ni. 1926 ah eng nge thleng kha kan en ta a ni. Kan han zawng ta a, 1926 ah khan Sandy Sap kha a thi ta tlat mai a ni. Chu chu kan missionary kan rama thi a phum awm chhun pawh a niin a lang a, a thlan pawh hi tun thlengin a la awm a ni. Kan la chei vul khawp a ni. Chu chu a awmzia chu hetiang hi niin keimahah chuan a rawn inhrilhfiah ve a. Sap hoina Pathian thu min hrilh zawng zawng a hi Lalpan min chawm a tumna a ni lo. Min chawm a tumna zawk chu harhna thlarau zela i Israel fate thla leh ran laiah nitin a mana a tlak tir ang a, keimahni min chawm puitlin hi a tum ni hian ka hre ta tlat a. Chuan sap ho theology khan min chawm thei ta lova, harhna zelin min chawm ta. Kan ram kohhran reng reng a lian ber atanga te ber thlengin harhna chawm kohhran vek kan ni ta tlat mai ni. A mak khawp mai. Pathian, sap ho Pathian thu kan tuipui tak tak thei lo. BD, MTH te pawh han zir chhuak thin mah la, khang ho thu khan kohhran a chawm tak tak thei lo va. Thlarau Thianghlim a lo thlen loh chuan kohhran hi a ro ngawih ngawih tlat mai ni. Mak tak mai hian. Chuan Thlarau Thianghlim a lo thlen apiangin kohhran hnawng a, rahbi neiin Lalpan min rawn siam a, step min lakpui thin a ni. Chu chu tuman kan haiin ka ring lo va. Chu chu He laia Sandy Sap thih chhan kha a niin ka hria a, tah chuan min hriatpuitu atan Lianhmingthang hi kan ko chhuak teh ang. Lianhmingthang hi a thil hriat dan hi mak deuh mai nia. A thianpa in Luangmuala tawngtai a thupuan nei i va pan teh ang a tia a sawm a ni. A kei chu ka duhzawng pawh a ni vak lo, ka ring vak lo a. Mahse duh zawng ka va hruai ang che tia an kal dun ta a ni. An va thleng kha a thianpa chuan tawngtai a, a tum loh tak khan kha pa khan nang kha lo kal rawh tawngtai tul ti ta tlat mai ni. An tawngtai ta a, E khai tlangval nang chu tih tur ropui tak i nei. Khitah dur tlangah han kal a, damdawi in tlangah khian tlang sang lai berah han ding rawh. Tichuan thil ropui tak i hmu ang, a ti ta a ni. A mak khan ti khawp ma, thil ropui tak hmuh tur kha awm em em an hre si lo va, mahse a i han fiah reng reng teng eng ropui nge hmuh tur awm len tia an thian an chho ta a ni. Dur tlang damdawiin tlang ah chuan an lawn ta ngei mai a, a tlang sang lai berah te chuan an ding a, a an hawi thin engmah hi hmuh tur awm lo ni. A ruak hul vek mai si a, a ngaihna kha an hre ta lo va, mahse khatia an hawi an hawi khan he laia Pipui hun laia tui a lo khuah tawh, damdawi in chawm nan lo hman thin, lo ram tawh tui tling thei tawh loh che rup kha chu hmu ta a ni. I hi ka hmu ta hei, thil ropui tak ka hmu ta e, hei hi a nih hi ka hmuh tur a chu. Sap ho tui khuah hi a rin tlak tawh lo va, a kang tawh a ni. A dah lehna chi pawh an tawh lo va. Chu ang chuan kan ramah hian Sap ho Pathian thu ni lovin kan ram Pathian thu zawi kan din chhuan tun ti ta tawp mai ni. Chu chu a buaipui ta a, a video thlalakna nen khan a in pu bawr a in pu bawr ta mai a. Mahse engvang nge ka hre lo va, Pu Saikhuma ruh ro lamah khan tlan ta thut mai hei, vawiin thleng hian mite tlawh hlawh deuh mai. Hmunah han buatsaih ta a, thenkhat te phei chuan dam phah hial te pawh a lo ni ta a, ropui hlein ka hria, aw Lian Hmingthanga kha. Chu chu thu hretu a ni ta a ni. Helai kan sawi Pathian thu ah kha harhna chawm kohhran kan nih dan te, Sapho Pathian thil min chawm puitlin zawh loh dan te ani pawh khan a rawn hmu ve ta chiah mai a ni. Chuan thuhretu neih nei kan nih chuan kan thu hi a dik tihna a nih tlat avangin thuhretu tel lo chuan thu dik pawh sawi la a dik a ngaih a ni thei lo tlat mai a ni. Chuan Pathian thu reng reng thuhretu neia inzawm vek, inhriatpui tawn vek hi a lo ni thin a ni. Chu chu 2026, a kum sawmhnihna thil thleng a ni ta. 2026 atang chuan kum 20 i han belh leh teh ang, eng nge lo chhuak? 1946 a rawn chhuak ta tawp mai. 1946 chu kan hria in ka ring a, i. India Independent kum a ni a, keini pawh duhthlan theihna kan nei ta a. Thenkhatin Independent an thlang a, thenkhatin India zawm an thlang a, thenkhatin Burma zawm an thlang ta a. Pu Ar Vanlawma khan Mizo Union i din ang u, Mizo zawng zawng, Mizo ka ni ti thei zawng zawng hi la khawm ila, Mizo Union din ila, Independent in i awm ang u, a ti a ni. Mahse, kha mi Thuah khan hnam 38 la khawmin independent tur kha Mizo in an din mahse a kal a kal a, a tawpah chuan India hnuaiah kan lut ta thawih mai. District Council niin India hnuaiah state, Assam state hnuaiah district pakhatah kan lut ta nawlh mai ni. Chu chu Pathian ruat a ni a, Pathian ruat danah chuan politics-ah Khawvel min dah chhuah tir ve ta a, lal lalna hnuai ta kan chhuak a, kan zalen ta a. Mizo Union kha an rawn vung ta a, Mizo Union kha thlarau in hruai mai tih mai tur khan an tui em em a, an zai tluk tluk mai ni. An kalna apiangah khan hei thlarau kan tih mai hian a zui ve zel ni awm tak hian an tui em em a, hla kha chhuak zawih zui mai bawk a. Kan naupan lai chuan an zai kan zui thin a, keini chu um fo kan nih avang khan ka pa in zui hi phal thin lo a, a ruk hian ka zui thin chauh a ni. Chumina kan ram an lum leh dana chu Lusai Hills, Lusei te ram tih thin a kha a rawn inthlak ta a, Mizo District Council a lo piang ta a ni. Chu District Council kan nei ve ta a, kan ropui ta khawp mai. Lal lal a hnuai atanga teh an teh chuan vanram tluka ropui ni ve tlat mai a ni. Chuvangin Mizo Union khan ropui an ti em em a, ih ruai ruai an siam mup mup a, ran a tlu zawih zawih ve bawk a ni tih kha hriat tuna tun hnuaiin kan ngaihtuahnaah hian a nep a ni maithei e. Nimahsela Pathian min hruaina kha kan en zel ang. Chumi atanga kum 20 chu han en leh ta ila. 1966 a lo chhuak leh ta a ni. 1966 chu step kan lan tur atan lal min pek a ni a, independent kan move ta rup mai ni chu. Hetah Pu Ar Vanlawma ten lo hlawhchham tawh a, Pu Laldeng kei ve thung hian India atangin kan la chhuak ange tiin movement, independent movement kha a rawn chawk tho ta a. Chuan kan khawlai inkahna a awm ta a, kan ngam loh chil, chalah chil kan hnawm a, a kah kan kah chuan kan kah hneh si loh chuan engmah i tih theih tawh lo va. A kah kap ho reng reng kha sorkar dangin mi an pui ngam ta miah lo tlat mai ni. Hei ka ram chhung ania ka ram a buai a, hel an awm a, tumah lo inrawlh suan ti a, India kha tawng ta tlat mai ni. Tumah an inrawlh ngam lo a, a inrawlh ngam awm chhun chu ruk te in Pakistan khan min tanpui ngam chauh a ni. Tiang chuan kan an chhuak ta mup mup mai a. Mahse kum 20 ah chuan thil a rawn inlum let leh ngei ngei dawn tlat mai nih chu. Kum 20 a rawn inlum let leh ta ah chu kha independent movement kan tan a kha ram dang sorkar min tanpuitu kan hmu zo tawh si lo va. Pu Laldenga'n lungchhe van kai a sawi ka la hre reng. Kei Laldenga hian India atangin ka hruai chhuak che u a, a haw lehna kawng ka hre tawh lo a ti. A dik khawp mai, a haw lehna kawng kha vang lutuk a ni. Mahse Lalpa Pathianin Kohhran hote tutute maw hmangin a haw lehna tur kawng kha buatsaih sak ta a ni. Kohhran khan an ko chhuak ta tlat mai. A haw leh nan ram kan buatsaih ta mup mup mai a. A lo haw leh hun chu kum 20 ah a ni tur a ni tlat mai ni. Kum 20 chu 1986 kha a ni maw? 1986 ah remna leh muanna kan nei ta a, an lo hawng leh ta a. An mak zia chu lal ruat a ni tih loh theih a ni lo va, independent a chhuak tawh reng reng hi an haw kawngah an lungrual tawh ngai lo. Luhlul tlat kei chu ka thih thleng ka bei dawn tih an awm ngei ngei thin a ni. Naga te pawh an ni tho a ni. Mahse keini chu a bo bang awm lovin Pu Laldenga'n in lo haw kim thei dawn em ni tih an zawhna a chhanna chuan e sipai kan nia lawm right turn kan tia kan her dial ang a ti. A ni ta chiah a ni. Right turn an tia an rawn her lut ta dial mai ni chu. Kha kha record a ni khawvelah hian. Tlat mai a, a mak khawp mai. Chu a chhan chu hetah Pathian lal ruat a nih avang khan kum 20 rambuai atang lo tlin tawh avangin step thar dai a tul a, remna leh muana kan nei thei ta tlat mai a ni. Chutah chuan remna leh muana kan nei mai lovin kan ram kha state puitlingah category neiin kan lo chuang chhuak thei ta a. State dangte aiin kan te ta bik hauh lo mai a ni. Keini aia state nei sang, category nei sang chu Kashmir chauh kha a ni. Tunah phei chuan chu pawh chuan hlihsak leh daih tawh a ni. Keini chu kan la nei ta char char a nih chu. Chuvangin keini hi kan danglam bik thin a, Pathian he min enkawl lai kan nih avangin Pathian thlarau hruai awm te chu Pathian fate nei tiang chiah khan Zoram pumpui a te ber atanga lian ber thleng hian Zofate hi Pathian fate kan ni tih a lo lang ta a ni chu. Chutiang te te a thler chuan ta. Tichuan, 86 atangin kum 20 kan tlan leh dawn, enge kan thlen dawn kha kha. 86 atangin kum 20 kan han tlan leh khan harhna lo thlen centenary a kum zana kan tawng ta chiah a ni. Chu a mak khawp mai. Kum za chhung Chanchin chu kan han chhui dawn ta a ni. Kum za chhunga lal ina min hruai, politics ah te, thlarau lam thil ah te min hruai dan kha kan han chhui ta a. Kum za ah chuan a centenary kan lawm ta a, enge lo thleng? A mak lutuk a khatah khan in lo chik ve maw? TV ah khan kan hmu theuh in ka ring a, harhna kha silchar ah Khutah mission compound a lut thla ta a ni. Mi thahnem ngai te an mang ang em em a ni. Ngawitu kan ram ata Lalpa chhuak dawn ta a ni. I zuk kal teng u, harh nei kan kan auh let loh chuan a kal hlen ang tih a hlauhawm em mai an ti a. Mi thahnem ngai eng emaw zat an zuk kal ta a ni. Mahse an au let zo lo. Vai ho te kha man ta a va kal apiang kha mission compound khan an mah lo man a, an haw leh thei tawh lo. Lam tluk tluk a chhep chher khawngin a zai pawh an zai em em lo a ni. A man zel si avang an vai leh mission compound a Mizo te kha an intibuai ta a ni. An invaw lo chauh tak tak a nia. Kan thu ni bik hlein em an ti. Ani vai ho engah nge khatiang khan in ti an ti an rawn puh maw a, kan thu a ni lo. Anmahni thu a ni. Thlarau na man an inti tlat mai. Tichuan, an inrem leh ta mai a, ta tang khan kha thlarau kha Mizo awmna bawk kha siram zuaiah sawn a tlu lut phei ta a. Zuai kohhran kha na men an hlim leh ta a ni. An chen leh tluk tluk ta mai a. Chumi chu a lo reh a, zuai atangin Assam khawpui ber Shillong-ah Mizo awmkhawmna. Meghalaya khawpui. Aw. Khasi khawpui. Aw, Khasi khawpui, Meghalaya khawpui ber Shillong-ah khan eh a va lut leh ta a, Madan Ritinga Mizo Kohhran awmnaah khan, ram pawn Mizo Kohhran awmna a ni khawp a, chutah chuan a va tihlim leh ta vak mai a. Chumia an reh ta chu a reh hlen ta daih mai a ni. Kan ram ata a chhuak an tih kha a dik chiang ka hria. Kha si ram atanga kan zuk auh chhuah lo. Kha si ramah haw leh ta a ni. Chuti ang chu Bible history ah kan hmu em? Hmu e. Eliza a ni. Eliza kha vanah lawn ta daih mai a ni. Vawilah pawhin khawngaihna kan tih Paula chuan zakhamna thlarau, thlarau hmahruai a tih hi a nih tlat avangin a hawn chuan zakhamna thlarau ai ropui lo thleng dawn tihna zawk an ta a ni. Tichuan chu mi atanga kum sarih ah chuan kelkangah harhna mak tak a rawn thleng ta. Kan ram a la thleng ngai reng reng lo kha tiang reng reng a awm ngai lo. Chu chu a mak zia chu kan hre theuh ang. Harhna inchhuang a ni. A sem a sem chhuah lam a rawn keng tawh lo va, a pan a pan vek tur a ni. Kan pan ta huai huai a. Kohhran zawng zawng hian kan panin ka hria. Pawl lo ram pawhin kan pan tho. Pawl lo ram tam tak an lut chho tho. Chu chu a nia a danglam takna chu. Chu chu Elisa, Eliza chan let Elisa in a chang tiang khan a hma kan thlarau hmahruai chan kha ni tawh lovin thlarau min awmpuitu tur he hnam awmpuia tung dingtu tur kha a lo ni ta tlat mai a. Chu chuan min kalsan tawh ngai dawn lo a ni. Vawiinah pawhin kan hnenah awm reng a ni, zainah pawhin kan hnenah awm reng a ni. Hna a hnam thlan te kan nia vang kan hnenah hian a awm dawn. Chu chu a thu tiam a ni tlat a ni. Anmahnia ka awm anga ka mite an niang. An bawhchhiatna te zah ka ngai anga, an sual te pawh ka hre reng tawh dawn lo tih hi a thutiam a ni tlat a ni. Chutah chuan ram leh hnam hi a lut dawn tlat ta a nih chu. Chuan kha centenary kha a ropui dan kha a chung chuang lutuk tlat mai. Kum za chhung Lalpana min lo hruai tawhnaah chuan chuti chin zawng chu a ni ta a ni. Tichuan harhna a lo thleng leh ta a. Chu harhna rawn thleng chu kan sawi ang khan ram leh hnam a rawn bitum ta a. Khawvel zawng zawng hriat theih turin khawvel zawng zawng an hriat theih chin flag an neih theih ang ang kha ram hrang hrang flag kha an tar kual ta a. Chumi awmzia chu hetah hian lal a thu ang a, a mite hnen hian lal a awm ang a, he ram leh he hnam leh mipui min chawi sang ang. Hnam dangten hetah hian Pathian be turin an sum leh pai neih zawng zawng te an rawn thawh khawm ang a, an rawn kal ang a, chibai an rawn puk thin dawn a ni. Lal hi. Kelkangah khanin ram hrang hrang an lo kal a. Aw, an lo kal ta chiah a ni. Chu chu zia a ni. Zia a ni a, a taka lo thlenna tur chu kan hmain a awm ta a ni. Tichuan chu chu kum za chhung kan number a ni ta a. Enge lo thleng leh dawn? Kum za Kum za a lo ni ta, kum 126 ah hian enge lo thleng ang? Kan hma hun kum 26 ah hian enge lo thleng leh ta ang? Chu chu 2006 atanga kum 26 chu kum 20 chu 2026 a ni ta a ni. Chutah chuan enge lo thleng ang le? Chu chu a ni, kan ram awmna hmun chu khawi enge kan ram a awm kan tih chuan chutah chuan kan awm ta a, 2026 chu kan nghak ta a, ramin a nghak ta a ni. Tah chuan kan sawi kai duh chu UNO ah hian Pu Thangmawia ten memorandum an lo theh lut a, keini hi Hnam khat, unau khat then dar a awm te kan nia. British khan min awp a, min then dar a, a then British Burma, a then British India, West Bengal ah, Assam ah, a tenau te te ah, Tripura ah, eh, khutah Bangladesh ah te min dah a ni. Chu chu mihring te chanvo A nih loh avangin kan chanvo chu unau insuihkhawm leh hi ni. Nangni hian min ngaihtuah sak teu tia memorandum an theh luah kha. An ngaihtuah ta a. 2006 ah khan ngaihtuah ta a ni. 2007 ah an fulfill ta a. 2007 ah chuan in duh chuan In unau then tak chuan in insuihkhawm leh thei ang. Rorelna pakhat hnuai in awm leh thei ang tih kha declaration min siam sak ta tawp mai ni. Min do zawng chuan heng te hian an vote ta America, Canada, Australia, New Zealand heng zawng hian a do zawng min vote a. A dang zawng chuan Amen. Min tihsak ta a ni, min support ta a ni. India ngei pawh chu ban phartu a ni. Burma pawh ban phartu a ni. Bangladesh hi neutral in an awm ve thung ta a. Chu chu kan ram awm dan a nih tak chu. Chu chu Pathian ruat a nih avangin kha kha a kal tlang lo thei tawh lo a ni. Thenkhat chuan China a lo lian a min rawn liberate tur hian an sawi thin a. Pu Saikhuma inlarna pawh tia lo awm an ti a, a dik lo ang ka ti hauh lo. A dik tho a ni. Amaherawh chu tuna kan sawi ang tak kawng kan zawh a, mipuina lungrual tak kan zawh chuan khang kha a thleng lo thei zawk a ni. Engtinge Joel-a khan a ti kha? A hremna tur an sawi an sawi a, a tawpa thutlukna chuan Lalpa chu zah ngai thei tak, thinnel tak hmangaihna a khat a nih avangin a mite hnena thil chhia thleng turte thulh tir leh thintu chu a ni a ti ta tawp mai a ni. Chuan a thulh leh thei a ni. Khang zawng zawng ka Saikhuma hnenah lo hmuh tir tawh mahse a thulh leh thei a vawiinah hian khang pumpelh khan independent ramah kan ding thei a ni tih hi a chiang ta lutuk tlat mai a ni. Chu chu ni kan hmalam hun kan han thlir ta. Kha kha kan sawi leh duh pawimawh em em chu kum 2006 kan tlan tawh a, kum 20 dang kan tlan leh chuan kum 120 a lo ni ang a, Mosia term kan zo chiah ang. Khawngaihna hun a tawp dawn a nih chu. Khawngaihna hun tawp piah tu ngei lo ding ta ang le. Israel hnam beram bo hnenah chuan lo zawn tirh ka ni lo e titu hian a beram bo zawn te hi a vawrh chhuak dawn. Khawvel hriatah hian lal a thut tir dawn a ni. A chiang ta tlat hian ka hria. Chu chu Kohhran zawng zawng pawhin Amen kan pek thei hi a ngai ta a nih hi. Chuvang chuan Kohhrana min lo koh thliah thliah chhan te kha. Khami atan khan he ram in mun buatsaih a, engate kohhran tam tak a pian a, engati nge zero te kohhran a awm duh miah lo an awm tlat. Kha thu lo thlen dawn avang zawk khan kan insuihkhawmna tak tak tur chu kohhran pakhatah hian a insuihkhawm theih miah lo a ni. Seven Day te hi kan han lawikhawm loh tur zia chu Presbyterian ah hian Roman Catholic te khan rawi khawm loh tur chu a chiang reng a ni. Mahse engkim lal ruat a ni a, hun a pe theuh ta a, a hun pek te an a ral si loh chuan khang khan i insuihkhawm ngawt thein lo a. Mahse kan insuihkhawmna, kan insuihkhawm hma pawh kan insuihkhawm rukna awm tlat chu kan hnam nihna hian a inthen darh ve thei lo. A rei tulh tulh a kan inkhawngaih tulh tulh a, kan inpumkhat tulh tulh a ni. Chuan remna leh muanna awm theihna turin vawiinah hian Pathianin eh, ani chu remna lal an ti ang. A hmingah chuan maka remrua tua chatuan pa remna lal an ti ang tih kha. Remna lal ani ang taka lo kalin kan ramah hian remna leh muanna a lo thleng dawn tlat mai a ni. Chu chu a ni kan nghah Kan rilrua kan nghah, kan thinlungin a nghah kan sawifiah thiam si lo. Khawvel pawhin a nghah kha a ni. Khawvel hian a nghak a ni. Zoram khawvar. Um, chu chu Zoram khawvar kan tih te nen pawh hian thuhmun vek a ni ta a ni chu. Khawvarah kan intawk khawm dawn a ni. Kha kha i kan thu an khel lai ber, kan subject chu khati khan a fiah tawh maiin ka hria a. I sawi ber tur te hi chu a tam in ka ring. Chuan sangkhat zakua paruk atang zawk khan. Sangkhat zakua parukah chuan har. Harna lo thleng ta phut mai ni. A hmasa ber kha a thleng ta a ni. Chuan sangkhat zakua 20 parukah chuan. Sanisa pathi ta a. Pathi a thi chhan a kha an. An theology kha min ti hlumtu, min ti chhetu mai a ni. Aw, kan Kristian na. Aw. Kal zel tur atan. Aw, an mahni milpuia Kristian min nih tir an tum a ni. An hnam tih dan zel khan rawn tuh ta. Mizo society chho kal chho zela Kristian nihna kha Kan ken chho zel theihna turin a ni tih a Sap em em in min dan tum tlat a, chu chu thlarau in a awi lo a ni. Chuvangin kha harna lo thleng khan eng nge rawn ken kan nih chuan lam leh khuang, khuang tel lo a chai thei lo kan nih avang khan khuang a rawn thlang ta a ni. Khuang te vuak phal lo a ni thin ta. Khami hma kha chuan tina lo ni ta tawh. Aw, eh, an duh lo. Biakin a lak loh hrim hrim kha an duh lo. Tichuan, sangkhat zakua 26 ah chuan chuti chu lo ni ta. Chumi chu chuta tang chuanin Mizo Kristian te khanin lam te khuang hmanga Pathian fakna te kha a lo ni chho ta chuah chuah tih a ni maw? Kum sawm Kum 40 lai lo ni ta ni harna thlen tang chuan chu chu kum 40 chhung khan harna lo thlen atang khan Kristian kha chak ta em em mai ni. I Ani le chuta tanga sanga zakua 26 atanga a kum 20 na kha sangkhat zakua 46 a lo ni leh ta. Chu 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 India Independent India a District Council nei kan luh tak kha ni ta ni kan luh tak na chhan a kha. Mizoram tan chuan a danglam ta hrim hrim. Danglam ta hrim hrim a kan la tawn ngai lo. Aw lian takin a danglam. Politics ah tian min hlang kai ta ni Pathian in. Hetah i Sailo hnuai atang khan tian min la chhuak a hetah hian min dah daih ta ni. Khawlal tih vel te kha ni ta tiraw. Sailo lal zelin min awp ta a, an thu lovin engmah kan ti thei hle lo, kan nunna nen thu an thu nei vek a ni. Chuta tanga kum sawmhnihna sangzakua sawmruk paruk atang chuan riat rambuai rambuai chhung kum 20 aw. Mnf kha lo ni leh ta, rambuai kha pawh kha ram hning lawihna kha ni leh ta. Sangkhat zakua 86 ah khan. Remna. Aw, state kha kan lo ni leh. Nia, state ah kan hlang kai ta. Chuta tanga kum sawmhnihna Chu. Sanghnih paruk ah khan enge Chu, harhna centenary. Aw. Kan ram atangin harhna a chhuak a ni. A tlan chhuak ta a, a thlak nan Kelkang ah harhna dang a rawn thleng. Kelkang kha engtik kum nge ni kha? 2013 an ti. Anmahni. Ka zawh chuan hei harhna thleng hi engtika lo thleng nge ka ti 2013 ah an ti. Chu chu 26 atang khan kum sarih chiah a ni. Aw aw 15 te khan kan kal nasa ta a ni. Chu chu a tanna chu 13 ah a ni. Chu chu kum sarih chiah. Kan rama harna thlen dan chu kum sarih dan zel a ni tlat avangin. A ni ve leh tlat a. Chumi hmabak leh chu tuna kan. Aw kan sawi chu ni ta a ni. Politics ah nghah kan nei a, thlarau lam thilah Pathian ram kan nghak bawk a ni. 2026 khi chu kan la kan la thleng ta lo a. Thleng ta lo a. Rinna in. Aw. Mahse a picture hi a hmuh theih ka tia maw? A sualin ka ring lo. Independence te pawh kha kan han sawi thuak thuak a, mi pawn an an ring ve tho in a rinawm a kha kha chu. Mi mi pawn kan independent dawn tih tawp tawh a. Kha kha a nia nghak phawt ta ila kha kha. Kan nghak phawt anga. Chu chu kan zawh chuan kha lai kha kan zawh chuan Mosia kum kha a ro ta a ni. Mosia hun kha a ro ta a ni. Kum 120 a dam a. Kum 120 a dam a. Kum 120 nih khan a thi ta a. Aw, aw. A thih khan ro a rel ta lo va. A aiawhtu kha Joshua. Joshua ni. Aw, chu Joshua ah kan lut dawn a. Joshua ah kan lut dawn. Independent kha ni lo thei lo. Chu chu ta tang chuan Bible ah tang pawn A kum han chhut khan a fiah. Ni a fiah tlat mai ni. Mosia khan Kanaan rama luh pui thei lo ta Joshua khan Nia. Kanaan ram luh tur khan Joshua khan ta. Chu chu independent a ni tlat a ni. Chuan Zoram Kanaan kha Joshua term ah khan ti ang piah ta nih chu. Kha kha chu a sang tawh nia veng veng a na. Chu a thlarau lam thil nen rawn kawp ta a, tisa takin leilungah independent kan nih rual khan Pathian ram i ram lo thleng lo se tih a lo thleng bawk dawn tlat a ni. Chu china ka nghah lelh ber zawk kha chu inhuphurhna te In i chihna te awm tawh lo a, tual kan an leng ho tur hi a man a sang lutuk. Khami bakah khan missionary ropui tak kan ni dawn tih kha a ni bawk. Khawvel zawng zawng tana Pathian aiawh ding chhuak tur kan ni. A chhan chu hetah hian Pathian kha chibai bukin an lo kal dawn ta. India ngei pawh hi kei chuan ka hmuh dan chuan a hausak em em chhan hi eng dang vang, keimahni vang a ni. Hnam thlan te a kawl tlat vang hian a hausa a ni. Hnam thlan satliah pawh kan lo keini chu Isua Krista atanga thisen thuthlunga a hrin thar te kan ni a. Heta Juda ho te chu a hrin nawn len ngai vek a si. Krista an kal tlang loh chuan ram an luah thei lovang. Keini chu Isua Krista kal tlanga hrin chhuah kan ni ta tlat a nih chu. Chu chu kan danglam bik ta a. A tunlai ta tlat a ni. Chuan Israel kan ni satliah lo, Israel thar kan ni ta a nih chu. Hmanah i Israel hlui kha ni lovin vawiinah chuan a tharin Lalpan min dil a. Chu chu Pathian ram lo thleng tur kan tih kha a ni ta tlat a ni. Chu Pathian ram chu a lo thlen chuan khawvel zawng zawngin he ramah hian Pathian chibai buk turin an lo kal a ngai. Isaiah a sawi vek a ni. Khawvel sum tin ten i hnen lam an rawn pan anga dak la en vel teh hla tak atangin an lo kal e ti. Sum tam tak engin hla tak atangin an lo kal duah duah dawn a ni. Lawmman tam tak an rawn sin dawn a ni. He ramah hian lal ropuina chhek khawn an awm dawn ta. Chungte chu kan hmu ve phak. Maithei a hmu ve phak lo maithei bawk a. An lal leh duh chuan min hmuh tir ang chu. 2026 chu kan nghah ber chu a ni mai a, kan la hmu lo a. Chu rinna in thlir phawt mai la a that chu.